My Destiny ziaktu K Lalthanpuii. Awle, thawnthu kan chhiar hmain thu hma kan nei lawk ang a, ka channel pakhat zawk Richard-a pa channel tih kha a chhiat avangin min hrem a, a chhiat avangin hei channel thar ka han buatsaih leh a, he channel hi thu leh hla pual bik ka kan dah chu a ni a, amaherawh chu thu leh hla pual kher lo pawh thil dang content remchang a awm chuan tih chhuah zel kan tum ang a, khawngaih takin ka channel hi min lo subscribe a, min lo like a, min lo share sak turin ka ngen cheu a ni. Khaile thanthu chhiar ang. My Destiny bung khatna a ziaktu hi K Lalthanpuii a ni. January thla khawvawt tak hnuaiah chuan Tete chu a awmna tur inzawngin a kal chhat chhat a. A bul vela motor tlan bing chhing tak leh mipui insul pel zut zut te pawh chu hre chang lovin a tun hma nun chu a ngaihtuah vang vang a. A tan chuan hring nun hi a hahthlak ngawt mai. Khang hun liam ta te kha a tan chuan mangchhia ang mai a rapthlak a ni a. Kum riat mi lek a niin a pa in a boral san a. A nu hrisel lo tak nen chuan an cheng dun a. Mahse Tetei kum 16 a tlin ni chiah chuan khawvela a neih chhun a nu chuan a boral san leh ta mai si a. Khatih hun laia a hrilhhaih zia kha a tan chuan thil engkim mai kha a tawp vek ta ah a ngai thin a nih kha. A nu boral hnuah a chhungte dang belh tur a hriat loh avang chuan a nu dam laia a lo belh ve ber thin. Kap Liana te chhung chuan an inah an la lut ta a, lungleng leh khawhar reng reng chuan Kapa te inah chuan a khawsa ve naw naw a. Kum khat zet Kapa te inah a awm hnu chuan Kapa farnu upa ber Aizawla pasal nei a awm chuan an buai em avang leh a office kal chhunga naupang lo buaipui turin Tetei chu a rawn chah ta a, hreh ru tak chung chuan Aizawl chu a pan ta a. A tir chuan a awmna nu Hmuni chu a fel khawp mai a, mahse thla tam pawh a la ral lo. A pasalin Tetei a biak that chang piangin chu inchhungah chuan buaina eng eng emaw a chhuak ziah thin a. A pu Robert-a hawihhawmna leh rilru thatna chu a nupui chuan hrethiam lovin a thik ta tlat pek a nih chu. Tunah phei chuan hnawhchhuah hial a lo tawk ta si a, engtiang takin a nun chu hmang zel ang mawle. A ngaihtuah ding em avang chuan a hma lawka nu pakhat lo kal chu a su ta chawrh mai a, chu nu chawhmeh khai chu a tla darh nghal chuai mai a, Aw ka tihpalh lutuk ka pi, min ngaidam a ti hman chauh a, chu nu chuan mawl leh lutuk miti nei lo em ni? I kalna en ta che, tunlai thangthar ho han sul zia em em hi chu tihpalh pawh a ni nek lo vang e tiin a ang nghal bawrh bawrh mai a, ka pi ka tihpalh tak tak a ni, min ngaidam lul rawh an ti leh hram a, leia a chawhmeh tla darh nuai chu a chhar khawm sak mawlh mawlh bawk a, i puih ka ngai lo vang lo khawih ve suh chu nu chuan a lo ti leh tun tun a Tetei beidawng chu a mittui a tling pam tawh mai chutih lai chuan a sir dawr lian tak atang chuan nu pakhat hi a lo chhuak a chu nu hnenah chuan deng chu i ti ho thei em mai min ngaidam rawh an tih mawlh mawlh pawh a khatia han tih ṭal te chu a a nutling hna lo em mai a rawn ti bawrh bawrh a dengi chuan ti lui a ang em alawm. A la ti ṭal a, lo kal thar nu chuan Tetei thlek vang vang pah chuan Hei mami pawh i ti hrilh hai lutuk alawm tiin Tetei suitcase khai chu a melh vang vang a, chu nu fel takin a rawn chhan tak avang chuan ani chu a lo thaw huai a, a lawm tak zet a ni. Dengi chu a rawn hawi chhuak a, A ni dawn tak e, kei hi chu ka ri leh thut mai thin a, a ni leh Zami ka kal tawh mai ang e tiin a kal nghal nal nal a. Zami chuan Tetei chu khawi venga awm nge a nih te a zawt a, ani chuan a awmna hlui chaltlang chu a sawi ve mai a. Zami chu awmpui neih duh deuha a hriat leh hriat loh te a zawt a, ani chuan mak tih hmel zet chuan I thiante tan nge nangma tan tiin a lo zawt let ha a. Rilru nuam zan lo chung chuan Tetei chuan Aaa ih keima tan a nia a ti sap a, Zami chuan Haw teh dawr chhungah i lut phawt mai teh ang tiin chu dawr lian puiah chuan a hruai lut ta a. A rin aiin Zami chuan thil a zawt chik kher mai a, a tawpah zawng a chanchin hlim awm loh tak chu hreh tak chung chuan a hrilh ta nge nge a, a lung a chhe hle mai a, mahse tap lo tur chuan a insum tang tang a. Harsatna tam tak a tawk fo va, mahse a tap ngai lo. Harsatna chu englai pawh a nuna thleng thei ah a ngai tawh a, tuna taka engvangin nge a tah tak kher ang? Zami chuan a aw a han thian kharh kharh a, Tete, kan chhungkaw chanchin ka hrilh ve che ang a, chuta tang chuan i ngaihdan i lo sawi ve dawn nia. Umm, umm, engtin nge kan tan ang aw? A, kan chhungkua hi panga kan ni a, ka fapa upa ber chu in hrang changin a khawsa ve tawh a, fanu ka neih loh avang hian hmeichhia hi ka awt ve em em mai a, chuan a u ber dawttu hi doctor niin Durtlang Hospital ah a thawk a, tunah hian ama thil tulah phaiah a thang mek a, thla leh ah khian a lo hawng dawn a, tin a naupang ber nen chuan in inrual vel ka ring, kum 18 a ni ve tawh a. Tetei chuan, E, kan inrual chiah anih chu. A nih leh, a u chiah chu kum engzat nge a nih ve le? tiin a lo zawt let ve nghal a. Ni tak e, kum 28 lai a ni ve tawh, nang aiin kum sawm zetin a upa anih chu. Chuvang chuan Tete, a, fanu ka awihzia chu i hre tawh ang a. Umm, awmpui ang pawh ni lovin ka fanu atan i awm ang a, tiraw? Mahse i duh loh erawh chuan awmna tur chu ka zawn sak thei tho che a nia. Hrilhhai zet chuan Tetei chuan chu nu ngil nei zet chu a melh vang vang a, a â ta ni ngei ang. Nge a tawng a hresual zawk? Chiang ngam chiah lo chung chuan ka pi enge i thusawi awmzia? A aw chu a khur lek lek a ni. A mumang a nih loh hram a beisei. Pi Zami chuan, Ka nu, ti zawk la mawle, ka fanu i ni tawh dawn sia, a lo ti sam et a. Tetei chuan nuih sak pah chuan, I ngil nei hle mai, ka dam chhunga ka rulh sen loh tur min tih sak ta nih hi, tiin a lo thaw halh a. Chutiang thu sawi hlek suh, tiin Zami chu a lo nui kar kar a. Hetiang in ropui lutukah hian a cheng thei dawn em ni? Chu in kawt zawl zau duai maiah chuan a han ding vang vang a, in hualtu pangpar mawi tak tak leh a vela thingbuk nalh tak tak te chu in tukverh tina parda nalh tak tak inzar dul mai te chu hmuhnawm ti zet chuan a thlir dauh dauh a. Aw le, hausa tur chu an ni reng a nih hi. Hmun hrang hrangah dawr lian tak tak an nei a. An pa ber college principal a ni bawk a, chutah a fapa phai lama thang mek lah. Chutiang chhungkaw vanei zingah chuan a cheng dawn chu a ni si a, a tan chuan an lian lutuk mah mah lo maw? Nizan pawh khan a muhil mang reng reng lo kha a ni a. Dik tak chuan khatiang ang room nalh leh khum zauah khan a la mu ngai reng reng lo va, a than harh apiang lah khan a mu mang emaw a ti ziah leh nghal a, ngai a neih a har khawp ang. A lu chu a thing nar nar a, rilru chi ai tak chuan inchhungah chuan a lut ta a. Chu inlian puiah chuan Tetei chu thla khat chuang zet a lo awm ve ta reng mai a, a fapa naupang ber Puia nen chuan an inkawm ngeiin an thu pawh a inrual thin hle mai a, a chang phei chuan a tun hma nun te chu a theihnghilh ve hial thin. A tih dan thin pangaiin thaw tan tlaiah chuan pangpar huana hnim awm te chu a pawt fai mawlh mawlh a, nilum nuam tak hnuaia hnathawh hi nuam a ti thin reng a ni. A nu dam laia an pangpar huan te kha engtin tak awm ang maw? Sikul kal ban apianga rose par a hnim ziah thin te kha tunah chuan a par vul nasa leh tawh ngawt ang chu. A chang phei chuan chung pangpar te chu lovin an inchhung zim te ah khan a khawi ve thin a nih kha. A piah lawk a car nalh zet rawn ding chuan a ngaihtuahna chu a rawn la peng zawk a, tu tak niang maw tia phun sap chung chuan chu motor chu a thlek dak dak a, a rin loh tak maiin chu car atang chuan tlangval hmel tha leh sang zet mai chu a rawn chhuak ta tlat mai a, mit khap lo lekin Tetei chuan a lo thlir reng a, ni in a hmai a chhun avang chuan a meng nur nang a, a thawmhnaw hak lah chu a inhmeh phian leh nghal a, Puia thianpa a ni thei mai angem? Nge a pa thawhpui te lam zawk aw? A piah lawka amah thlir reng tu chu hmu lo tih hriat reng chuan step ah chuan a tlan chho nghal hlawk hlawk a, chu inah chuan a intlahrun hmel loh kher mai. Tete, rawn chho vat teh hei i u a lo thleng a nia, a nu in phur zeta a rawn koh takah chuan a meng phawk ta hra mai a, a u maw? A va han at thlak thin tehlul em? A tir atang pawh khan lo hriatthiam nghal awm tak a ni asin mawle, hreh zet chuan a chho ve ta hnak hnak a. Tete, hei hi i u Samuel hmangaih tuanga a nih hi, Sema a nih hi, Lalrammuani han inchibai teh u, a nu chuan a lo ti zung zung a. Sema chuan Tetei chu rei fe a han melh vang vang a, a rawn nui ta sak a, Tetei chu a lo ip chawi mai. A nui hmel chu leh heti reng reng a, nui hmel mawi hi a la hmu ngai lo. La nui sang chung chuan ani chu a rawn pan hnai a, Tetei maw? Tiin a kut chu a rawn phar chhuak nghal a, Tetei pawh chuan lo nuih let ve sakin a kut chu a pe ve nghal a, Ni e, a ka kut chu a kut a lei kai nuai chu enin a thaw halh a, A hmui liah zauh pah chuan, Ka va sil lawk ang, a ngai lo, pawi ti duh mah ta che. A kut bal zet chu a rawn vuan nghal a. A rin aiin Sema nen chuan an inmil phian a, mahse a changa Sema inla hrang leh tlat thin chu a hrethiam lo thin kher mai. Tunkar phei chu biak a nawm loh em avangin a hnaih tha ngam vak lo va, a chang phei chuan inbiak loh dan ngawt a zawng ni te hian a hria a, nuam lo a ti ru em em thin. An inhrawn rei tial tial a, a mizia chu a dang tial tialin a hre bawk a. A nu leh pa chu sumdawnna thilah an zin bo deuh reng a, Sema ina a awm ve chang chuan a inthlahrung hle thin a. Rip chhunga khungah a inngai hial thin. Puia phei chu awm lo se a hrehawm thin teh ang chu. Zir tawp ni a ni a, vawiin chu a lu a na kher mai a, zan lama a men rei lutuk vang a ni pek ang. A lu dawm vang vang chung chuan a room lam chu a pan hnak hnak a, nizana mumangah khan eng nge a hmuh kha aw? Ele, a sikul kal laia a ngaihzawng ve thin Hmingte kha a hmu tak e. Amah chuan a nui sak a, a lunglen thlak kher mai. An intawn dan pawh kha a la hre reng a, high school a luh tirh chuan an school a mipa tumah kha a nel lo va, a chhan pawh chung ho chuan a sam tawn kak kha an pawh sak thin vang a ni. An school ah chuan thian a nei lo va, Tuamah khan kawm enah an en lo a ni ngei ang. Class room ah chuan ngawi renga thuin a thiante infiam chu a thlir thin a, a nitin hun chu class room ah chuan a hmang a ni ber mai. Miss school tia a hming an phuah sak pawh chu a ngaihawng ngai lo. A ni ang lo takin hming te kha chuan thian a ngah em em vek a nih kha. Vawikhat chu recess lai a ni a, an school bathlar ah chuan dingin Midang infiam lai chu hmuhnawm ti tak chuan a thlir dauh dauh a, a hnung lama mipa pahnih lo kal te chuan a sam tawnnaah chuan an rawn pawh sak thut mai a, a lu lei chu a na nghal vawng vawng mai. Pakhat zawk chuan a thiante chu a au lung lung a, Lo ngaithla vek teh u, Miss School hi a zai dawn a nia, a samah chuan a rawn pawt nasa a, I zai lo a nih chuan recess chhung zawng chu heti hian kan ding ang. Le, zai rawh le. Tualzawla awm ho chu an rawn hawi thap a, an nui tha hlawm a. Pakhat chuan, Zama, a awm awm khan awm tir mai mai teh, i ti khawngaih thlak em mai, a lo ti lauh lauh a. Chu pa chu sawi ngai pawimawh lo zet chuan ani chuan Tetei sam chu a pawt na zual sauh a. Hei, eng thil nge maw in tih le? Thlah nghal rawh u. Zama chuan pawl fe chuan Mingte te thian dun chu panin, Nang kha rawn inrawlh ve suh, ani hi i ngaihzawng nu a ni em ni? Aw ni e, ka ngaihzawng a nih kha. Khami hnua thil thlen dan kha chiang tak pawhin a hre tawh lo. A zak lutuk chu class room ah chuan a tlan lut a, a hnua an zirtirtu pakhatin an ni ho Office chhunga a hruai lut chu a hmu leh a, chuta tang chuan Hmingtea chuan ani chu tuk tin school kal turin a rawn sawm ta ziah a, Enteh u, Miss School-i leh Hmingtea kha an lo inngaizawng reng a nih chu tih kha an school titi tam ber a ni ta reng a nih kha. Aw Sam, Sam-a room kal pelh dawn lai tak chuan Sam-a rawn chhuak nen chuan a insut chawrh mai. Tetei chu a tlu chiang kher mai a, Sema pawh chuan a lehkhabu ken lai chu a thlauh tawp a, rang fahran chuan a rawn pan a, kaihthawh pah chuan ka tihpalh der a ni, i awm tih ka hre lo a ni, a pawi lo, a pawi lo, keimah reuh hi lawm tiin Tetei chuan a pawnfen mawng chu a beng fai mawlh mawlh a, nui sang chung chuan Sema chu a inkar a, Sema chuan thaw huai chung chuan a lehkhabu tla chu a chhar a, Pawi tih loh chuan veranda ah lehkhabu chhiar ka tum deuh a, pawi ti love Sema chu a kal hman daih tawh mai. Hm, hrep tak chuan eng nge maw a hriat teh chai chu le, hmel hriat loh ang maia hawihhawm tak taka inbiak fo hi a ning hluah hluah tawh. Lungngawi lo tak chung chuan a room chu a pan ta a, a muzal chu a lo muhil a ni ngei ang, phone ri chuan a ti harh zawk a, hmanhmawh tak chuan sitting room ah chuan a tlan lut a, a mit te chu a phak chuap mai, phone chu muang chang chuan a la a, hello, aw, awm e, aih ni lo, aw kan ko lawk ang e aw, lo nghak lawk rawh, hmanhmawh takin Sema ko tur chuan a chhuak ta a, veranda ah chuan a la awm ringin a va en a, mahse tumah a hmu lem lo va, a room ah a mu ve emaw ni le? Ti niah niah chung chuan Sema room kawngkhar chu a kik dat dat a, Sem i awm em? Sem An hmu duh che nia, tuman an rawn chhan lo avang chuan kawngkhar chu a hawng a, mahse room ah pawh chuan tumah a hmuh bawk si lo avang chuan beidawng takin inchung lamah chuan a chho leh ta a, inchungah chuan a lo awm mial mai, thutthleng ah chuan tui hmel zet hian a lo muhil bawrh bawrh a, thaw huai chung chuan Sema chu a va sawi a, Sem, tho teh, phone ah an be duh che nia tiin a sawi nawk nawk a, Sema chu a rawn meng diar diar a, eng. Engtin maw? A rawn ti mawlh mawlh a. Tetei chuan thinrim teuh chung chuan, I thiannuin phone ah a be duh che. A nghak reng tawh che nia. Ka lawm e. Tiin amah pawh en lo chuan a chhuak thla ta daih a. Tetei chu thutthlengah chuan a thu hnawk a. Sema thiannu, Hm, kha hmeichhe thinchhiat hmel zet kha tu nge maw ni le? Mi hausa fanu chu a ni phawt ang a. A polite lo em em mai lehnghal a. Thaw halh chung chuan a tho va, in hnuaiah chuan a chhuk thla ve ta a. Awle, bung khatna tikhan a lo tawp leh ta a, bung hnihna min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. In zavaiin hun hman nuam vek u.